Pathian malsawmna tam thei ang ber in dawng duh em? In dawng duh nih chuan vawiin ni hian thu pakhat ka chah teuh anga uluk takin ngaithla ula min zawm sak thin dawn nia. I pa kha Lalpa angin en thin la, a thupek chu engkim chu zah sak thin la, zawm sak thin la. I pa chu hmangaih thin la, i nu kha Lalnuangin kawm thin la, Lalnuangin tihlim thin la, chu zawng chu a ni. I nu leh pa kha lal langin i en thiam a ngai a ni. A chhan chu i pian hlim khan i nu leh pa te khan lal fapa angin an enkawl sei lian che a, i mamawh tur engkim i dil hmain i ke phah an rawn dah lawk thin a ni. Keina ka lo rin ve dan chuan nu leh pa te kan lo hmangaih hian Pathian malsawmna tam tak kan dawng thei tiin ka lo inring a, tichuan nangmahni chuan inring ve em tih chu ka hre lova. Amaherawh chu keimah rin dan a nia, chuvang chuan in zavai zawm turin ka rawn hrilh hre ve chauh a ni. Pathian malsawmna tam tak in dawn thei ka ring a ni. He kawngah hian in nu leh pa te thinlung takin hmangaih ula, thinlung takin a ni ule.